Aw awle vawiin hi April ni 28 tawh leh ni a ni a tihian kumina kan buh tuh kan lawm ho ina kan buh tuh tan na hun tur a nia hei thian patluangah te lo hei helai hi nia kan chawlhna tak hi chu an thlam an la peih chiah lo a vawiin anmahniin hei pamawia te lo ah thlamah kan chawl rih dawn a. Tichuan hei kan tuh tur hi a zau mai mai a khi khi lai kawngpui hi a lang thei maw thei helai kan awmna bul atanga khi lai thleng khian a nia kan inzo hman ang em tih a ni a ni a sa lova tih theih mai turah chuan kan han ngai a kan zo hman ang em aw awle hei ti hian a ri te thlamah kan han chawl lut a khua hi enge an dawn kan hre lo va. Sur duh riau zel mai a hei hi lawm te ho an ni a te hian thingpui ten lum a kan han in anga chumi zawhah chuanin tuh miah miah mai dawn a ni aw helai ah hian hei thlam repair an lo nei a ah ruihna theh thin ni awm tak a ni a neitupa hian ti hianin a rangva chuang bang an vaw bei a umm an lo khawng pawp pawp mai. Sat pawp hawk mai hnang verh hnang tih na tur helai chho hi kan tuh tur chu a ni a zawl viau mai a hei kawng pawh na duh dawn khawp mai tin a lei hi a hnawng tha khawp mai a pheikhawk pawh a chhah duh viau mai. Umm vawiin hian khaw that lai chuhin thei ang ang kan han tiang a eng chen nge kan thei ang kan bun thei ang chu hriat lo va marawh chu khua nun za ngai anga kan tuh tluang turah chuan kan han in ngai deuh ringawt a chhun chawhmeh pawh a chhe lo turah kan ngai a ni hei tichuan hei. Ri te ho hi chu a ni a hma lam ah khan an lo tuh tawh a chuan khu khu lampang te pawh khu a ni an tuh tawh a ni an lo bung mawlh mawlh tawh mai khu khu lampang ho phei chu zoom chhin ang eh khu khu Pu Lalmuankima te umm thlam a ni a an nupa in tikhuan a nu ho in an tuh ve ni awm tak a ni lawm an nei lo a nih khaw umm an ri pa saw a hluna te pawh tiang khanin tei ngauh ngauh mai a vawiin hianin buh tuh zai an rel ve dawn ni awm tak a ni hlawm a. Hei thingpui nu kan han in dawn a thingpui sen hang hi kei a tui ka ti viau zawk a amaherawh chu tui tho tur ah a ngai ang. A thenin khi thlam bang an la ping a a ruah theh dal an siam mek a eu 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 khai aw e khai va la fit ta ta e khai a pui a pui a pui a pui aw hei hi ni e kan lawm zinga kan fatlum upa ber umm a ni a amaherawh chu naupang ber chet hianin ti hian che thin a la fit khawp mai duh tan ta umm aw he bei mek a hei umm chak tep tep khawp mai hei lawm te hi umm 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 hei heta hi hmasir hotupa hei raw rawn tla dawn a umm aw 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 e e khai e. E hei Urwata ni hian min ho thin a aw e e khai rua za ngai teh hei hma bak kan la ngah em ai Hei hi buh tuh chu ni. Awle ruah lo sur a chuvang chuan thlamah an phei lawk dawn a ni hei khawpui nen track nen a rawn che a hei kan tuh sawt viau a marawh chu. Khuain min rawn bum ro tlat mai a sur dam dawn lo vang ve ti leng aw hei lawm te hi an chak tha a per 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 mai na um e khai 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 ni a sa lo a hei kawng leh lamah chuan a nuam khawp mai a marawh chu ruah rawn tla thin ber hi. a zia lo viau a a rawn chhilh nghal zel mai ni ti hian kan tu apiang kha hmm ei ti maw i haw dawn maw Eo Min rawn tupui rawh Aw Aw Eo Helai helai hi ni lungphek tha deuh mai lo awm a a awm ang viau mai a i chau em Chau lo e. Um. Chau thei lo tiang khua chu mu. Aw. A chak awm zek zek zawk. Ruah tla lo seng chuan tawh. Hei tha te pawh fei duh a hei tiang ah hi chuan. Um. Tuna kan buh tuh mek hi eng buh nge kha? Fangsin. Aw. Ania keini chuan mi khaw hian fangte an ti. E fangte. Mi khaw in fangte an ti a keini lam chuan fangsin kan ti a. Thar ang. Chu mawl thin a. Fangte an ti leh tlat zel. Aw. Entik vel nge thar kha? Tunah hian April ah kan tut a October thla e October ah kan seng leh mai dawn nih chu. E khai. Lawmpa te umm chau em chau lo e kan lung a ngai a tla maw zawh hman loh chuan naktuk nawn ngai dawn bawk si nia kan lung hi a ngai em em a ni aw e khai khuanun za ngai anga kan ti tluang thei tur a ngai ang aw hei ti hian pheikhawk hi chhah em em zel mai a. Maw tah fai hi ngai em em mai ni thin a na chhah duh tak a ni thingpui kan in dawn a ni hei chawhma lam kha chu hi emaw khan hawi tur khan a sawi deuh hrim hrim a sawi deuh hrim hrim a aw awla hei tunah hian ruah sur zel a chaw kan ei dawn a ni mai a na. Chawhnu lam hi enge kan an ang ruah sur reng mai a buaithlak khawp mai. Chaw hi aw ui a pa khawp mai. Tlang tlang a ni ringawt mai hei tu chawfun nge ni kan lawm zing ami aw turu aw hel hei e satui pawh mawm tha e an bun miah miah mai ni hei i zoom ami. Sawngbawl mek a. Tui hi he lamah hian a tam lutuk a ni. Tui dawn khawp mai. A mawm kha ka duh chu. E khai ram ram mai. Tui dawn em. Ei ang.